min dahna tunlai tak chu Lalpa min dahna chu eh Mizoram hi Jerusalem Lalpain Zofate Jerusalem a ni a, Jerusalem chhiat hi a phal lo a, chu chu Lalpa in vengtu van tirh ko ah min dah a nih chu, Jerusalem vengtu van tirh ko ka nih chu. Jerusalem vengtu van tirh ko. Aw, Zofate Jerusalem vengtu van tirh ko, Jerusalem tih chhiat a phal lo a, chuvang vengtu van tirh ko Lalpain min dah. Aw, chu chu khawvela i awm chhung zawnga i hna tur a mi? Hei chu a la sawi thei lo va, mahse tunah chuan Lalpa in Jerusalem vengtu van Jerusalem vengtu ah ka dah che min tia ka kha aw ka hriat hnu kha kum thum kum li vel ni. Aw chuanin midang nangmah chauh mi i thawhpui tur te a dah te lem. Ai keimah keimah chauh a ni mai. Mizoram hi Mizoram i tawngtai peih lo chuan Mizoram a chhe dawn nia min ti thin a, chuvangin Mizoram hi a bik takin ka kutah Lalpa min dah in ka hria. Aw Mizoram hi midang kutah pawh dan hei thawhpui tur pawh a pe chuang lo che tihna a ni maw? Aw thawhpui tu te chu aw eng nge thawhpui tu mal takin min tir a ni mai chuan thawhpui tu te chu tawngtai group te chu awm ve tho a mahse a bik takin Lalpa in Mizoram veng himtu van tirh tawh min dah a nih chu. Aw a ni le tunah hian tlai chaw te ei tawh em? I tunah hian kum 2024 i mi zawng zawng Mizoram mipui te malsawm kan dawn thei a tun kei khan man ka pe a ni 24 chaw nghei kan la nei mek a ni. E a va ropui ve. Engtik atang nge chawi nghei tan? Aw thatha ni sarih atang khan. Ni sarih thakhat sang ni 24 kum tir ni sarih atangin i la nghei char char thin a. A van ropui em em ve. A nih leh. Tin, enge kumin hi kum 2024 hi kum ro kum malsawm kum a nih ang khan Lalpa in enge kum danga ka tih ngai lo te min tih tir a. Step ah ka hlang kai a, Zoram thar Zoram thar a nih ang bawk khan kei pawh Zoram thar a tak ngein ka dai a nih chu. Kum dangah ka tih ngai lo te min tih tir nih chu. A nih leh chawhmeh te eng eng a inat zawng chaw i lo sawm duh tu ta che awm ta se la eng chawhmeh nge i ei duh zawng? Ka duh zawng kha chu eng nge arsa te a ni mai. Arsa leh vawksa hi ka duh ve ka duh a mahse ih eng nge eng pawh ni se ka ei thei vek a. I ei thei vek mai maw? A chaw i sawm i har dawn lo a nih chu. Entir nana chi leh bekang sa ringawt te pawh hmeh turin lo sawm ta che la a rem vek tho. Lungawi tak i rawn ei thei dawn tihna a ni maw? A van tha em? Tunah khawiah ngei nih dawn? Tunah chuan inah i eng nge i ka thiannu khan i lo leng rawh min tia chu chu i kan inah i an i chhungkua inkhawmna ka neih dawn a chu chu ka kal dawn a ni. Khawi vengah nge? Kan veng tho ah Chanmari West ah tho. Chanmari vengah tho. Chuti ni si, Pu lam atangin rawn chhuak chho eng nge awmzia? Aw hei chu kawng ka zawh thin alawm. E kawng kha i fang pah thin a. A nih chuanin ahh tuna i khen i khai khuh enge hei hi? Hei chu hei steel chawhpawlh khawp a nih chu. E englo chawhmeh siamna tur vel te a ni maw? A van tha em i lei ami? Aw aw. Engzat man nge? Hei hi chu enge zan i zathum man nih chu. Zathum man maw? Aw. An present che nge i lei? Ka lei. E. A van tangkai va ngah ve. Ka thlau pawh mi chawng lovin enge mi present tur te ka lei thin a nih chu. Hei pawh mi thi ralna tur a nih chu. E chuti zawk maw? A van i van thawk rim em a nih chuan helai ah ho te enge i hawn tur nge? Aw hei chu hei ka thiannu ka thiannu present tur vel a nih chu. E present tur hlir ti hian i luang chhuak dawn a ni maw? Aw ka luang chhuak a a chhan chu Pathian mite hi Lalpa i an hmangaih a, chuvangin thil i mamawh tin reng mi duhzawng te present tur min ti thin a, chuvangin a man tluang si tha si ka hmuh chuan mi present tur te ka lei thin. A van tha a van tha ngai ngai em ve. Hei pawh mithi mithi ralna tur a nih hi. Aw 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 mithi ral nan tura i lei a nia, a van ropui em. A ti chuanin ahh tunah hianin ahh silipar var vek khawmawh han ti hian han ti teh silipar var vek mai leh mawza var vek leh i kawr hak kha enge hming kha hetiang sei deuh eng a. Thui loh kawl, thui loh kawr leh lukhum var te chuan hei hi eng nge kha thi te rawh eng nge a va sial ve. Hemi thi kha chu nu chawimawina thi a nih hi. Nu chawimawina thi. Nu chawimawina hei hi nu chawimawina thi tiang thi hi nu chawimawina thi Lalpa min ti. Aw a ni le i kawr leh hemi hi a sen leh a var hian enge entir le? Aw a sen kha chu a sen kha chu Isua chawimawina a nia Isua thisenin ka hung a nih chu chuvangin ka keng a var thuisa ka nei tawh lo va chuvangin thuisa a zo tawh si a sen ka keng a nih. A sen leh a var kha a entirna kha thu hmun em? Aw i enge i a sen kha Isua chawimawina Isua entirna Isua thisen entirna chuan a var kha Thlarau Thianghlim entirna Thianghlimna entirna chuan a sen kha Isua chawimawina leh enge i Lalpa tana enge i huaisen tih entirna ram hnam tana pasal tha entirna. Aw a nih chuanin a tawp nan Mizoram mipuite 20 leh 24 chhungah engtiang nge khawsat se nung se awm se i duh? Dan kha a tawp ber thuchah Mizoram Mizoram tana thuchah kha chu enge inkhawm zan inkhawm ni apiang hi pelh lo taka i Lalpa chu awimawi turin kei pawh kum 2024 hi Lalpa min hruai thar a Mizoram mipuite hian enge inkhawm zanah te inkhawm niah te thulh lo a Biakinn ah Lalpa chibai buk turin Lalpa'n kum 2024 ah Zoram mipuite keimah atang kan zavaiin Lalpa'n min chah thupui a nih chu. Lalpa chibai buk zel tur kum dang aiin chibai buk a Lalpa fak leh chawimawi zual turin Lalpa'n min duh.